Awle hei ka lo let leh tawh a, tun tum video ah chuanin ka thiannu te dawrah ka leng lawk dawn a, cupping min lo tih sak dawn nih chu maw cupping therapy hei eng nge ih keimah hi tunlai hi ka kawng hi na thei tuk a eyelash extension tih vel te hei kan kun ngawr ngawr a kan hna ang te chu kawng te a lo na duh em em a chuvang chuan cupping ka lo tih sak ang che lo lo leng lai tia maw chu chu ka va len chilh dawn a an dawr chhung vel te ka rawn ti lang dawn nia aw lo thlir zel rawh. Chuan chumi zawh chuanin ah chhan chhan hi hruai turin khitah dawrpuiah ka chhuah chhoh nghal a ngai dawn a ih chumi tur chuanin ka insiam lawk a keimah pawh maw ka insiam vel lawk a maw hei hian bazar chhuak chho tur inringin ka in ka inchei sa maw ka kawr hi hmaniah hian second hand ah ka thing a maw cheng zam an nih hi tha tawp awle ah ui current kan nei lo a kan in hi ah light ka rawn hmang thei lo hei duh ai hian a thim deuh hlek a ah. Umm aw ka chhuah hmain thil pakhat rawn sawi leh lawk ka duh a chu chu eng nge ni kan tih chuanin ahh tunlai ka skin care hman kha ka rawn sawi tha leh dawn a ih ka video en tawh te chuan in lo hre tawh tho ang a hma khan video hmasa khanin video hmasa tih lem ah thakhat kal ta vel khan ni tawh maithei a ni. Teachers Day vlog ah khan maw tah khan ka rawn sawi tel tawh tho a chu chu ka rawn sawi nawn leh dawn a video la en lo te in lo la awm takin maw hei hi umm Cure Skin Cure Skin a ni a hei hi ka product tunlaia ih ka skin care hman a ni a vuna zirin hei kan product ngaihzawng te ah damdawi te pawh niang chu tiraw kan kan ngaihzawng te engmah hriat lo ta ngaihzawng kan nei theuh ta. Keimah hi chuan hei hi ih ka ngaihthawk khat viau in ka hria a tunah hian ka hmanna hi thla khat a ni a chuanin thla khat hnuah hianin doctor check up kan nei leh thin a thla tin hianin check up a rawn awm a keipawh kha ih check up hun a thleng tawh nia ih rawn in check up tawh rawn ti ta tikhan ka in check up a chuanin ih face analyse hetlai a sira ka rawn dah hian hetiang hianin ih kan ti leh kan nei leh ta a tikhanin kan hmai a eng dark spot tih vel ang te chuan eng nge pores tih vel ang te kha a rawn highlight a chuan tah khanin ih hemi kan hman lai ang kha kan duh khawp lo a nih chuanin kan vun tana ih hman belh ngai ang te kha tikhan cut ah an rawn an rawn et leh a doctor te khanin tikhanin keimahni hman tur bik kha min rawn buatsaih sak leh a nih chu chuanin skin care lampang hre lutuk lo skin care la hmelhriat lutuk ngai lo Kei pawh hi ka ni tho a, skin care hi ih a hma pawh khan ka sawi tawh tho a, skin care hi ih ka hmang har a nih chu maw. Mahse a theih hram chuanin ih hmang har lo ula tih leh mah naupang te te tan chuan a theih chuang lo maw. Kum sawmpa nga vel chho emaw a lo berah sawmpariat vel in tlin tawh chuan skin care hi hmang ula. A chhan chu hei I puitling lo nih tawh chuanin a hma kan nalh angai ang khan kan nalh reng lo a kha vang khanin in enkawl deuh te kan ngai a, kan vun hian chaw a mamawh a, chu chu kan vun chaw chu skin care hi a nia, chu chu kan tih ve ngei ngei ngai a, kei chu hei ka sawi tawh ang khan ka lo hmang har a, ih chuvang chuanin ih ka vunah pawh hianin chuti lutukin ih a result hmuh tur em em kha a awm thei lo a ni, mahse hetah tun hma ka hman hma ngaihtuah kha chuan maw. Tunah hi chuanin e zia awm tawh tak hi ka nia maw chuvang chuan skin care hi chu in hman theih chuanin lo hmang ve hram hram rawh u chuanin hemi care skin bik hi kan sawi tawh ang khanin ih customize skin care ni a anmahni hemi care skin bik hianin apps an nei a maw ih chumi apps chu in download anga ah tia sira ka rawn tih lan ang hian tikhan in download anga chuanin in in register anga Chuan tah khanin hei English te ih emaw nangmahni ah in hman thiam dan tur language thlan tur kha a rawn awm ta, tah khan in thlang ang a, tichuanin ih hair care te ah chuan skin care te kha duh thlan tur a awm ta, keimah bikah chuanin skin care kha ka thlang ta a, ih ka sam lampang hi chu ah a ngai lutuk lo a ka hriat avangin hair care kha chu ka ti vak lo a, hair care in lo tih duh ni pawhin kha kha theih vek a ni aw, chuanin skin care lampangah khanin. Khatia ah in han luh khanin doctor chat in nei dawn ta nih chu doctor te nen khan in rawn in in chat ang a in vuna harsatna in neih ang ang te kha in sawi ang a ih Enge in vunah khanin eng harsat ni ngei tawh maw? I vun kha a ro lutuk nge enge a bawl a bawl kha nge i buaina maw? Enge eng ber kha nge i buaina ni a i hriat kha i sawi dawn a nih chu chuan tah chuanin tikhan in in chat chho zel ang a ih tichuanin anmahni khan in thlalak te kha an rawn photo te kha an rawn dil dawn chauh a nih chu tah chuanin kha pawh kha photo pawh kha khami apps hmang tho khanin ih thla lak la tur khan an rawn ti chauh ang a tichuanin thla in lak dawn pawh khanin ih makeup vel hman lo tur ania maw thla in lak dawn khan in hmai kha fai vek tur ania engmah in hnawih lo ang engmah in hnawih lo ang a tikhanin ih chuanin nangmahni pawh kha hei hmun thim deuh ah awm lo ula tian hei a thei hram chuan tukverh bulah te eng laiah khan in kal ang a tah chuanin thla in lang a tahan a chiang ber ani chu in hmai enge ih a fiah ber dawn tihna ani chu kha kha that dan ber ania tikhan thla in lang a a hma lam kha in lang a chuan tikhan a rawn analyse ang a. Chuan chumi zawh a sir zawng te khan rawn dil leh cheu nga tikhan a sir zawng te khan in la leng a chuan kha kha ih doctor te khan an lo check dawn a nih chu khatah khanin an lo check anga chuanin darkar 24 chhung aniin ka hria ka hriat chhuah loh chuan maw a nih nge 48 zawk ka hre chiang lo tah khanin ih nangmahni ih product in vun tan a tha ber tur ang kha an rawn siam anga kha kha in card ah an rawn dang a order theiin maw chuan ih khami kha ih in lo order duh a nih chuanin ih keimah hianin coupon code 200 off theihna a awm a chu chu Juliet 200 tih kha in lo hmang ang a Juliet 200 tih kha in hman chuan hemi hair set hi a man pangah hi in in vuna in mamawh tur in hmai in mamawh tur ang kha tian hei a set hian a set tawp hian tian an rawn dah ta maw M_R_P in sangkhat zali sawmkua pakua te lo ni ta se ih Juliet 200 tih kha in lo hmang a nih chuanin cheng zahnih kha in off nghal dawn tihna a nih chu maw va han tha tak em chuvang chuan ka coupon code hi in hman ngei ngei ngai a cheng zahnih off kha in nei nghal dawn a chuan hemi cheng zahnih hi ka subscriber zahnih ah chiah khan a nun dawn avangin in lo va ti ve vat vat dawn nia subscriber zahnih ahh aia tam khan a order theih dawn lo a coupon code hi zahnih ah chiah a nung dawn tihna a nih chu chuvang chuanin ahh in lo va order ve dawn nia aw chuanin ahh pakhat leh chu aw a thatna leh dang chu doctor te khanin ih eng nge in vun tana mamawh tur ei leh in tur te hei thei te chuan in diet diet plan ang chi hei thil ah thei a ni maw chuan eng nge exercise tih vel ang chi te pawh maw chuanin khatiang ang zawng zawng kha ih i chhiar theih tur khanin an rawn chhawp chhuak vek a kha kha ih nangmah nai lo enkawl dan tur kha a awm vek a ni tih kha ka rawn sawi tel bawk a ni aw. Awle ah tunah chuanin ka thiannu te dawrah ka kal tawng a chhan chu hei ka tlai tawh lutuk a maw ih chhan chhan i hruai tura ka tlai kha ka hlau bawk si a chuan ih kan kal phawt ang sawtah ka rawn lang chhunzawm leh dawn nia aw bye bye phawt u. Helai hmun hi nia maw tih theih ho tui lo en reng reng teu. A bawi e ka ti lang dawn che um a nei tunu hi a lang ngam lo niang a zak leh tlat tawh. Damdawi chi hrang hrang maw a kawl a hei. Tlai chuan kan la lut dawn lo kinah kan lut dawn helai hian eng nge awm e hetlam hi chu ti lang lo mai ang e ka chhuak ami e chhuak mi Awle hei dawrah chuan ka thleng tawh maw inhliap kan thlep lawk ang ah min khawih tu tur kha ka ping ah min tih sak tu tur kha lo la thleng lo a chu chu kan nghak lawk a a vawi nen hianin spicy te kan mukbang dawn mawn le kan tia nizan khan kan rel vel a mahse hei. Hun awm leh ta lo a, tunah hian dar 12 a ri leh tep tawh sia maw? Mukbang nan khan hun kha awm leh tawh si lo a, chuvang chuan mukbang chu kan ti dawn lo. Khawimaw a vawi ka lo in ve chin, a tui em? A tui rawh phain rawh. Coconut tui ka tih ania. Hmm. Hei coconut tui ka in a. Nizan hmasa kha kan naute a pan rawn hawn sak a. Tih luih nen kan inlui chu tui ti lo. Tui ti lo a. Tui lah tui ti. I life lo ti lo. E khaw maw? Ro la chhin teh. E babu nen ka rawn thawk ang aw. Spicy rawn mak bu rawn mak bu. Spicy rawn mukbang kha kan tum a kan kan hman leh dawn lo sia chuvang chuan hei coconut hi ka rawn mukbang dawn coconut ei mai ang. A bawi hi ka thian nu fel deuh nia maw ka ping hi engzah nge kha ti man kha sangkhat sangkhat leh aw zariat atang sangkhat man awm a maw hei ka inti thu tawp keimah in ka va in sponsor tawp dawn. Va in sponsor nghal ringawt a. Chu kan rawn mukbang ang kan tia umm spicy spicy ka treat ang ka tia maw mahse umm a dam kawr lutuk a engmah ka ei thei lo eitur engmah rawn keng su ti leh bawk sia maw chuvang chuan mukbang kha kan rawn cancel na chhan ania ka ei thei dawn chuang lo ti tlat ta maw. Keimah khan ka va in sponsor ve tawp bawk sa in thlahrung ve deuh hlek a eitur eitur ka treat ang ka tia a lo duh leh bawk si lo a ei lo thleng har dawl tur kan ti hman dawn nen phone chhin teh kan tih hman loh chuan bam vek mai tih ngei ngei ngai maw fat freeze tur ka nei ve lo ka cher lutuk a nizanah pawh kan pain maw ka thiannu hian i kel ah thau in ei em a tia maw khawilai nge ka kel a thau awm tur chu khawilai nge ka tia kan pa bulah kan pain Awm lo ti rawh, a hriam ti rawh ti. Ka ping min tihsak tu tur kha hei kan nghak rei tawh lutuk a, Bawihte hruai ka ngai dawn sia, chhuah ka ngai dawn si a, ka hmanhmawh bawk si, ka thiannu khanin min khaw ngai nih chu maw chuvang chuanin ih min surprise thut a, enge thil dang ka thil dang ti mai ang a ti tawp a, enge ka tia ka rin loh deuh kha hei hei hi kan ti dawn nih chu umm. Ih gluta gluta kan thun dawn maw enge gluta gluta thaion a niang chu tiraw for injection tih ania hei hi enge eng atan nge tha kan tih chuanin hei thin damdawi ah te an hmang a maw thin hi a that loh chuanin hei keimahni pawh kan vun te a eng chhuak thei lo a tiang khanin ih thin damdawi ah te an hmang thin a nih chu maw. Tunlaiah chuan mahse tam tak chuanin hei intih ngau nan ten an hmang a, ih amaherawh chu keimah hi chuan intih ngau nan em em khan ka hmang dawn chang lo a, ka thin siam tha tur tawk hi ka hmang dawn nih chu. Thil reng reng hi chu a u chuang a awm ve a, amaherawh chu kha kha chu ih keimahni duhthlanna tur a nia. Chuan hei tuna ih min tihsak turah hian ih eng nge hei hi vitamin C te rawh mate. Aw hei vitamin C te a awm tel a awiha ka chak tawp nih chu maw ka beisei lo awiha a man phei chu ka sawi lo mai ang to lutuk to lutuk. Oi hau lutuk lo ka rawh ti daih ang khawnge tah hian ka mu dawn maw thil dang min tihsak daih dawn i rei lutuk a. Ka van van nei tak van nei hi ka inti tawp e hei mate hei hi maw hei fat freeze fat freeze ania hei heng te pawh hi ti thei ni chu khawi ka rawn ti lang chiang lawk ang thau chhe peih na ania hei hi thau chhia nei tan ah a peih reng thei a dul te malpui khawi lai hmun pawh kha tih thei ni chu. Hetlai hi cupping tihna chu nia mahse vawiinah chuan cupping chu kan ti leh dawn lo a nih chu maw kan mu deuh zawr zawr ange ka va han van nei lel lul tak em pheichham ka man chu ni em lo maw. hriat loh chuan a chhe lutuk a chhan chu hei video ka rawn lan ang hi ni lo camera te lo tha tunlaiah chuanin hei video ah te chuanin kan lang paw ve phet phet a maw foundation te kan lo inhnawih phei chuan mahse hei Keimah hi ka la period lo nih chu Sangsai ka nei tang hianin tunah hian kum khat leh thla li ni tawh a ka la period lo a maw. Chuvang chuanin ka vun te pawh hi a dik thei lo. Ka veina tha lutuk a maw englo i ka pum a nat vak tum a casualty ka kal pawn hrem min chiu fuh thei lo a nurse duty te ho khan niang ka tia ui in va han thiam lo em em ka veina that teh reng nen engtin nge in hmuh theih lo ka ti. Tak tak alawm enteh a chiu ngai lo pawhin an chiu fuh chak thei ang tih ang khan ei hrem engtin nge duty ho khanin vawi thum lai an chiu sual thei kha ka hre lo ka hre thiam thei lo aw zirlai pawh ni se enteh tiraw em em chuan hum a ngai lo tha mah mah mahse ka hlau deuh hlek ania aw. Na hriat lo tun Aw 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 lo vuan teh lo vuan teh in cheu hi chu ka hlau ve deuh hlek. Ii Tu ka step thui tawk ah ka chho a hetlai step ah hian ka hmuh tawh tur two wheeler taxi chang tawp mai ang.